Movie Plus channel kan lau le ta e voina kan movie recap tur chu American survival horror film Sweetheart sang ni som pakwa anti chwa khani me chet le role Jen Chrissy Clemens chu Thliarkarah pakhata tuin aron len chwak hlol mai ni khwa aron shat nuwa abulloka chuan achian pakhat Brett Benedict Samuel chu tuin vaw kama aron len chwak ve in chanpui tumin rang takin vaw kam lama anuk ngal Bretta puma chuan tuifin riat ran nung chikhat chu alo tang reng mai anun na chansak tumin Jenin a thei top chwa Mahse a hliam tor lawin aboral te thawa athi malokin Brettan Jen nena chuan khathil kha I movie MT enjoy sapina zot Jen cha chu Thliarkarah chuan umin Bretta life jacket hak laya flare gun chu nakina aman changkai takin tia alak nuwa a omna Thliarkarah chu bel chiang turin akal ni engemawzat liam ta a tute emo chung ko thil kalsan chu mu in books pakhata chuan noal thanem tak achar bok zana thlipuina satakin atle chiama atuk zinga Jenin khomwala tuin sanga arun len chwa te chu mu in a enchian nak chuan anzinga shark naute hliam na tak tuara thizuita ti hriat em mai chu a hmutela awa kwal na lama thlan lung a hmunwal bok mak ati kher mai Bretta ruang kyanga kerle in cholin a thian pa ruang chu a khu ve a ano al char manga zana me chep hlo in chun lama asanga charte chu hem minin in shai puarnan a mangjui bok tuk thum na lawin her chwakin arin lau tak maya Bretta ruang a khu na lawin hongvik le arwang lo to lau chuan atishil hain a chong kher mai chu Thliarkarah re taka chuan ama chau ni lo midang cheng ve an omti a shethiam ngal chu vele a inve nan ti in fei asiam ngala chu nu hervela Jen chuan tuipuya engemulang wa amu alagage le thildang dang lo ni rengin rang takin a hleu phei ngal tuipui monga chuan thil engemu kolian tak a muzui boka Mahse vaw kam lama a hleu let lewat ngay na zong te ni chuan milo like sakla subscribe button khamilo mi sakvi keu bokla athon vikani kha o zanthum na lo thlengin alu chungzona thlona thlokri a hriat vele rang takin flare gun chu aka puak chhuaya a flare gun ka chwa in a en phak chin tuipui lama chuan tu emo hlim thla mak tak chu a mutamai chu vele lau thlabarin atlan chengal abi rugna bolloka athom chu a shezuya a champa Bretta ruang la tu nge ani aring bok chu thil siam makdang lam tak mai chu beidongin tuipui lama alet le a atuka Jen chuan alagage chu tirwakin luggage chunga chuang le life vest ha chungin Thliarkarah chu chwa san atum Mahse apil ze lawangin beidongin Thliarkarah akira ria book swal chop ngai lawin zanria nan thingkoronga ain thol rinange in ramsa chu aron kal le a eitur ve thomin Jen chu atihar anuwa ramsa po tuipui lama akir le zui atuk zinga Jen chuan ngai tuana thar nein a fei manga shark naute atha nuwa thingkung sang taka khai kangin alo eitu mukngei tum chuan thingkorong achangbok alo chang rukhiawa Mahse Jen chu alo muhil tlangdai atuk zinga a har meu chuan thingkunga a shark khai chu ramsa hlau chuan alo la dai to alo ni tuipuya chuan ruang pakhat char le in a life vest hak lai alak sak nuwa thinglera ruang chu da in ama ang bokin ramsa chu achang le ta zanrei tak thleng hakin abidon top lama ramsa chu aron in lana olsam takin ruang chu ala thla a achak hle ti ashiat bok chuti lai takin Thliarkarah chungzona thlo na buk chu aron thlok ri le a ramsa chu vaw kama ala oma wangin Jen chuan ui takin thlo na chu a thlir liam Jen chuan thingle thing in kara sang takin puan hlap chu asuya chuta a chuan ramsa hlau lakachang a him thei abe se yani Mahse abe se lau takin ramsa chuan aron hmu vele apuan sui chu aron ti chengal asa him nan Jen po theipaling ko in atlan chia vaw kama chuan na sataka in bein a fei siam chop mangin Jen chuan avita kol ron phezok chu hlawin ramsalian pui chu tuipuya atlan lut ngal
atuka jen chuan tuipuya longleng kal del del chu hmuin vanei thlak takin achunga chuan abial pa Lucas Emery Cohen le Brett abial nu Hannah Mengen Lawrence te an lau chuang bok vau kama ron kalin anin kwa vong vonga jen chuan chu hmun chu an longleng nei chun hmanga rang taka chua san chu arut ngal ramsa hlau chanchin a shil tela Mahse a chante chuan vau kama hun rei tak atan to awangin arel ru afim tok lau ni in alo ngai sak chu wangin anni pani chuan chua san thot thot chu an lau hniala jen le Hannah te chu ti in Hannah chuan chan chuak tu an lau kal lau chuan longlenga han boral top mai chu alungai thlak viawin a sia Mahse jen chuan chu Thliarkarah tan reng ain longlenga boral a thlan jok thu in alo hniala Lucas le Hannah terem tilau chung chu ama chwa san tumin long chu anurkal a chante pani chuan rondang manin nikho shelawin an vut huzuya ni khwa aron shiat chuan khwa alo thim vek to thingkunga an lau chon bet reng ti a shiat walin chwa tumin abe ngal abula Hannah chuan ramsa hlau chu a tak tak lau thu le angai tuana mai mayani thu alo shil Lucas an biak fal adu thu aron soi chuan an pahni in anin hnial zuya Lucas chuan a chante po za zau lawa nungchang moi lau tak taka Jenny a khosa chen te churon soi chuakin sum chu soi lau chena tur tak ngial po anei lau thu soin deu so takin achong khum zui zela jen chuan chu tiang soi soi lawa chwa zalen mai turin alauti chuti lai takin nasa taka Hannah au chel chul chu an shethut mai Lucas churang taka watlanin ramsa hlau umin Hannah alo be lai chu amit ngein a hmuta amei therken laya awak rualin ramsa chuan a the leng lopa jen po an phuar na achang lo tal chuakin tuipui lama ramsa lianin Hannah ruang alu pui lai chu a hmuviai man atuk zinga jen chuan longleng manga arwala chu Thliarkarah chua san turin Lucas chu athlem an pani chuan an noal nei chun manga mei to in an sangha nei bang zong chu etan an siama an bungrwa te nen longlenga anin khal chwa lain ramsa chuan ron be thutin an long aron ti popsak chu vele an flare gan chu an kap puaka ramsa chu atlom mai lo Jenny omna hnuai chu ron pot thlerin jen chu tui chunga apot lut ramsa hlau chu chiang takin kan hmu theita shark ang tak ni Mahse mishing ang maya kutle ke anei baka tin syam tak anei fura jen chu tui pui munga thil kwa zau taka lu thak pui tumin ashwai zel jen chuan achem tiken manga belet in avit thoya chuti lai takin Lucas sapo jen chan pui turin tuya aron lilu ve Mahse ramsa hlau chuan lo bitum chatin tuipui munga thil kwa a chuan ashwai thata zoka jen chu vaukam lama hleu chuakin an longleng chhevek to po vaukama alawm an mei twa lamit lau chu achem nung ngal sau sau bok thi huama ramsa hlau be let lau chu du thlan tur dang nei lawin nasa takin ain buat sai ngala feitam tak asyam chop baka mei ati al vele a kangkai turin na rawh a chhep khom bok adam kho chwa lau hlau takin ti in lekhabuwa chuan chu Thliarkarah a hun ton le ramsa hlau a thu te chu aziaka zan chi bayum tak chu lau thleng le in ramsa po a hun ngaya aron in lan le ta chu vele jen chuan na rawh a che sa chu hliau alin voitam tak chu ramsa hlau chu avita ramsa pon a the leng lop lop mai Mahse rang taka thau chuakin thingchang le lungmang ten abelet zui zela Mahse chu ramsa vun chu acha em awangin avit na zolau thisen tlem te bak a hlau lau atopa chu ramsa chu achawe ta aniang atlu sop ropa jen pon rem changa la in a fei mang chuan adot lang pop mai athi fel ta motia jen chuan athu soi chu thudik ani nge ti nem nge nan alu atan chum saka ole khati song kha voina ta na kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai hut saka atira changa top thleng min ensak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni man nuam vek ole